oi le na khur company nei tu le millionaire ni bok tualthihna chuan mi engam za trin hlelan nia rin hlel tur tam takara nu chui tu te chuan miswal tik tak an thur chhuak na mai le tunchuma chuan Ronald show tualthihna le tualthattu manani da ngai nom tak kan ngai thlau le don ani Ronald show le anupui Rosanna de chu anin thar changkang le nuam tak Youngsville Louisiana chuan anin vomlu na alarei lo hleya an follow piang mai to turawang chuan an hlimin ron point anupui Rosanna chu adwa thiam hleya March ni sompariat kumsang khazakwa sumkwa paria zana chuan ron chuan anupui Rosanna chu in chung cha khai mamo lamin a chwa buya an mamo te an lam zo chuan an in lama let lein an kar dana kar chu tidingin ron chuan anupui ban le lama chuan a khai thei tok tur an thil lei chu a ken tira ti chuan ti mel pahin anin chu an pana thok le khata an garas nung lama chang chuan mi pathum lo zwang chhuak thutin silain met puak zui boka ron chu leichara chuan atlu thlor mai Rosanna chuan ti ngai na a shilawa an ka ve hun chu ngakin han tlan chiat le in sa sengna chang po a shimeu lawani mase kap tamai lo chuan aluwa silayatinin in chunga chuan an norlut noka an mut pindana an poisa dana save chu hong turin an tia volt manga kalniin azam e mawangin an kalna numbering kop chu ati dik hlei thelo miswal zinga pakhat chuan porzat hian tunchuma iti dik to lawani chuan kakka pangche tina wawa mase wanei thlak takin Rosanna chuan number 2 ati dik thei hlo mai an be se a yin poisa alo tam lo deu ninge turani an room deu nguta mase dollar sang sari chu an rut khom da thawa hei ba ka hian klere bom engamuza an latil bok Rosanna chuan an du an la to boka an that ve to don ani ringin a hlau hleya chingchi in ama tin reng tu nena chuan thatlo sham tur le nawa pai mek thosoya chupa chuan atin reng na ku chu la sonin a hnung tol sana an mut pindana chuan kharnanin pindana changa a chho vai chuan a tha ngal tur thwa wawin a kal san ta ni an thom ngai chang ringin an kal to ti a sha nuwa police call ta a police te poi khoina mona an thlen hian kumsum nga pahni upa Ronald show chu be sei tur aum to lo an nu kalo chat fel to ni nu chui tu de chuan tualthattu de chuan ron tein chungom dan ani lo vek chuan an mut pindana safe om ti an shat nge an ringa mita mutu be Rosanna chuan miswal te mel mang a soi thei tat lo maya mak san wa tlat wangani mase chung mi pathum te chu mi hang la upalo tak an ni thun soya pakhat chuan ski mark senawa a amit bulbora max chu aduma chupa chu ama nai deu bertuniya hadara wa bok ni na soya ron show hi pa house tak oil company nei tu a hausak na po ana mai lo hleya nu chui tu ten seifan han en chuan maktak main rugro ho chuan poisa le tlere zong an la lo ti an hmuwa poisa $5 sanga zanga an da ban ba ka rangka chak thir bial te chu an la tel ho lawa rona ipte a chuan dollar sang khat zale sumthum pathum omin asana po saramantam Rolex niin chu po chu an la tel lawa nu chui tu de chuan in rokna kal swal ngot chu ani anjing lo de wani an hu re lo te a an twal zo lama chuan miswalin tlere boman ruk chwa chu an char le boka ron hi soitwangin a hausain mi shat hloniya ama er tak tak tu te po anum ngei dona in rokna kal swal anga ngai thei turin ama er tu emoyin ama thatu tur arwayani de chu nu chui tu de chuan an ring ta rum mai ani zona omta chu tuinge ron show chu thitura duang ti chu ni rona thina chuan Louisiana le girlfriend bial chu a chia niin mi pui ti berania Rosanna mu lai nge ya apasal tha sakani chu laina tu po anga hle ani anin hi thakhat vel chawa upania abul vel phei chu duang thala chei chat alani lawa hei wang hian anin bulbor khoile na tur balu te chu
an tual zo lama chuan chek khol ania balua hian miswal pheikhawk thla ni nge angai tur mu ni in heng pheikhawk thla te hi substance chi khat denstone manga von chat ania endik turatan crime lab lama lakani in chung te chu angle shang shanga changa an endik nuwa nu chui du de chuan pheikhawk thla dang pani an mu belea criminalist chuan pheikhawk thla chu gelatin strip mangin an lakaya gelatin strip hi lekhaban angniin adum lam chu pheikhawk thla omna lama chuan belin a kai chadunan anur na mangin an han nora ti chuan lekhan han hi ka pheikhawk thla chu lekhaban duma chuan alo bet kai ta chin ani ti chuan pheikhawk chu mithiam ten an han endika tual zol lama pheikhawk thla chu Nike Air Jordans size number 10 ani ti an shi theita a in chung lama pheikhawk thla pakhat zok chu Air Metal Force model niin pakhat chu sock trainer pheikhawk snookers anti bok chu ani ti an shi theita boka chenam khoveng te thon zo fia chuan rona te in pia dewa chuan karong sen tak ding an mu thu an soya chukar chunga chuan midum mipa an chuan thu le aza cheiro an chian lo thun soya hemi nu hian poi khoina thlenna hmuna changa melkhat vela hla chuan skimak sen amit kona dum chu an char not mai he mai tomna an char le Rosanna in miswal mai tomna a soi chu ainang hleya ron autopsy result lo chhuakin medical examiner de chuan ron chu 38 caliber silai manga ka ani thun soya ataksa voini ka niin silai mu pakhat zuk chu ataksa la tangin pakhat zokero silai muin ataksa athil tlang thonga silai mu pathumna chuan aluwa adeng thongani twazola chuan rona taksa thil tlang tu silai mu chu mu aniya he silai mu an charle rona taksa le aluwa silai mu tangte chu forensic lama endik tura thon niin silai chungchanga mithiam Chris Hendersonan enlen na manga silai mu endik nuwa silai mu pani de chu silai ngul chunga alenten group sainang ti a mu chhuaka a silai mu pathum nei ro silai dang manga ka chwa aniya ron hi mi pani in silai shan ve in an kap ni in nu chui tu de chuan an ngai ani learning groups hi mizo chungin kada thiam tlat lo maya a cheril zok de khan comment lama a shil fiana inda thei chuan alom om gotang rona thina hian anu pui Rosanna chu rinhlel ma sak berania rona fo ma sa puin anu shon chuan apa thattu tur arwayani aring ve boka rona ala damlai kha chuan rona fo ma sa le Rosanna chu anin poin in ngir ngauna po an nei ngai lem lawa mase pa ber abaural chia chu rona fa pa chuan anu shon Rosanna chu amil lovin angai theilo hlemaya Rosanna hian apa chu a hausakna a ita wangin aneyanga arau khom adu wangin a tha tira angai tlatani Rosanna ba ka hian rona thaddu tu tur rinhlel dang nu chui du de chuan an neya rona shokhan adam lain oil drilling research project atana fund chu research project tanga manatana thak dai maya fund ason na research a hlotin hle lain fund ason santak research chu hlotling lovin investor de dan chuan channa na satakania chungchinga chuan nu patwa khate chuan dollar noi khatla yan chana anni chuan ronan thina rap thak ahma chon chu mak antite chiam lo anakal pui dan chu a professional lovin ahma sel leni in anchia a mase hemite nu pale rona nu pui Rosanna de chu chhuiviau ma se rinhlel na tureng ma an mulovani ti chuan an ina safe an nei ti shat pui tu zong zong chu chui chen zain rel le ta a Rosanna chung de baka rona chung te safe company le chu company office staff te anin sa tu te baka an chian te le asia ten midangan lo shil shat ve te point an shiatarin thu Rosanna chona soya anin sa tu contractor Ernest to shet chuan nu chui tu te athok pui chain anwaya in sa tu mystery poi khoi nai nam hnoi tura arin te ming chu nu chui tu te ashila hei ba ka hian atu te pani ngei rona te in sakna thok ve
dan bo chiat na po lo nei to te nen lam chuan a shila masi Ernest chu mingawani wangin atupa te chu mingawan ni ringin nu chui tu te chuan chui zui ngai vak puin an shelawa a chan chu poi khoi tu te chu midum niin Rosanna Khan alo soi towa an chenom te puin midum anin pon lama chuan an mu thu an lo soi ve to ni kha hemi pialama hian Rona damlai Khan Ernest tu shet chuan atupa te pani komo bol shat ve tak chin te chu Rona hena shwain komo bol man lawa a in sakna chhor ve turin a dil saka ron point Ernest atupa te pani chu adu sak ve viawani ome Ernest chuan atupa te pani chu poi khoi tu zinga mi an ni palta kin tin nu chui tu te chuan chui zui zai an han rela pakhat zok thalak an hmuchia mai chu an bei sei ang anita hau lau mai atupa pakhat zok kumsom pasari upa shenan tu shet chu midum niin anu tleirol fa ania apa chu midum aloni ti chuan shenan le anu chenai na chuan nu chui tu te chu an kal ngala mase shenan chu mu tur alo omlo anu chuan afa pa bek duma chuan silai mu a mu thu zep nei hau lovin alo soya a main chu beka chuan ski mark sen le damdoi ruina na an man chin a mu to thu a soi bokani bek chunga silai mu chu nu chui tu ten an monge ya mase ski mark le damdoi chu alo to lo silai mu la me permi alo som pathum te chu en chianin 38 caliber silai mu nge yani ti fin fiani ya ti chuan Rona ka hlumna na silai mu nen ain melem ti en fia turin firearms expert Chris Henderson bok chu an pan le ta a Chris chuan Rona ka hlumna silai mu a rin kwal chuak chek chek lawom silai ngul chunga atan bet theina na an duan chu shenona silai mu nen chuan a en mil ta a number alawin an mai baka a ziarang relkong anga ziarang nei te chu alawin ang chia mai boka ti chuan Shannon tu sha chu Rona show thattu wa rinhlal thuwa chuan thu zo fia tura station lamala kanita ni Shannon chuan Ronald ta thani zan chuan abial nu bula om dai thu soya abial nu point Shannon chu abula lecture sa om dai thu a soi ve bok mase a phei khok an han en chuan le Nike Air Jordans basketball phei khok alo bun rang maya a phei khok thla chu Ronald te in kota baluwa chuan an han nem kai veya fin fiana an da chat Nike Air Jordan phei khok thla nen chuan alowin mil te che a size number som ve ve alani zuyani chu abial nu in abula omanga soila yin Shannon anu chuan Ronald thani zan chuan Shannon chu a champa Reggie Basil le Ronald Benson tenen an len chwa thu a soi ve thunga Carson duk an la khal chuak zuya Reggie Basil le Ronald Benson te zona zon ni chuan in rokna le tual tha chungchanga chuan in nam noina an nei lo thuin an phana sa ve hle ni police te chuan anin da phalna nen Reggie le Benson te in chu an da pa an phei khok te an han ching le ta fin fiana phei khok thla pa ni te mil chu an mu hau lo no chui do te chuan beidong mai lovin Michael sena chuan DNA alo om takin tin forensic mi thiam te an pun le ta a an ni chuan Michael ra akka omna zon vela chuan chilper om takin tin STR an ti mai short tandem repeats mang chuan an han en ta a vanei thak takin Michael chunglama chuan DNA pathum laian mu thei hlo maya tu berin nge tual thana muna chuan Michael chu vuah tang le mi pathum DNA om tlat siya ti chuan nu chui tu de chuan tu chil nge Michael chuan tamber an han en fia le ta a chilper tamzok chuan Robert Benson a DNA amil te chi a he Michael sen hi nu chui tu de chuan an ngai pui mo hle ya mi ta mu tu Rosanna in poi khoi tu in a vo ania a soi wang kha ni Michael DNA dang pani de chu Reggie le Shannon te DNA nen chuan en milania mase a result chu a chiang thei tlat lo phei khok thla changin Shannon chu a enroll ti hriat ania Michael changin Ronald Benson
mà se regi chu ain rol ve nge yem ti fin fiana an la nei thei lo fin fiana nei lo ma se an pathum chuan Ronald tha thuwa rinhlel thuwa chuan mananita a station khata room shan chewa daniin in puantir thei an be se ani safe omna shetule amazing hlap tu berangai shenon chuan a chiante pani regile Ronald Benson te chu tualthana le in rokna chuan an telve thu a in puang ta a tualan tha chan chu safe poisa an ruk chwa du wangni na soya achunga chat chwa tu le du sak emem tu arul le dan hi arap thlak tak zetani shenona in puanna chang hian prosecutor te chuan thil thlen dan ni alang chu an puang zar ta a marchini sompariat kumsang khazakwa sumko pariat jana khan Shannon Ronald Benson le regi te chu an karung sen duk ngai mai chuan Ronald te che nai na chuan an kala an nu palo ho hun chu ngakin aning kot vela te chuan an te ya ron te nu pa an lo hoti an mu chia chuan grass nung lama biruin an in lam an pan lai tak chuan Ronald Benson chuan ron show chu voi ni akapa a voi thum nan regi bezil chuan asilai cheng a met per ve ngal boka Ronald Benson le regi te chuan Rosanna chu in chunga an nur luta chuti lain Shannon chuan pona alo ngak thunga a phekhok tha chu balu le ya chuan a hnu chhe palta hlo mai Benson le regi te chuan Rosanna chu vawin an safe chu hong thwai turin an tia poisa an lak vek lo chan chu a chan mu ma soitur an shebik lovani an kar omna lama an tlan chet na lama tere omna bom chu an thlau pala kara an tlan nu mel khat vela chuan Ronald Benson chuan a mai kor wa chu kong sira apa iringota adine a omang ti reng angai to phalawani Shannon chuan a film khurlo zara asilai muhman bang chu abeka a hnu che a tun thleng hian ron show an ka hlumna sila hi mu turom lova in chunga phekhok thlamil phekhok po chu mu tur ombok lovani Shannon tu shetle regi bezel te chu first degree murder le men rokawangin thiamlo chantir an niya dam chung lungin tang turin an chung thurel ani tani Ronald Benson chu in puang du mi alovin trail ma chon a thlang ta zoka mase ani po hi jury te chuan thiamlo chantir velein a chian teng thovin dam chung lungin tang turin a chung thurel sak ani ve ta boka Rosanna chuan an fanu chuan anun na chan chwa thu suin a pai lai khan Michael sen wa Ronald Benson hena khan nawa pai thu soilo se chu ani po a thi ve arin to thu asoyani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni